chỉ bay ole hey lung lei lama kan chuk thla a ti chuan lung lei ram thar AOC hianin zong an lo khoya he zong hi kan va bel chianga chuti la chuanin anei tupa hianin choron pe a kumeng zat nge eng khoi to te kan tia hei kum som lo chuang to reng mai ti chuanin zong mi zia hi atlang puin an harwa ga an fing hle maya tin hei fiam thu an du viau mai an ti bokani zong fiam thu tho da nang chi te po hi tam tak chuanin kan thelo mai theya an zeizia khedeu le zir chiang thin te chuanin an thra chiang em maya an fiam thu ani kha an thinare mani kha an rira drama ni ti te kha an che zia tang khanin an thlir rang thiam thin ani ti chuanin zong mi zia an tia hei hi tlema zong han tar langila an harwang le maya anom hle theilawa mun khata tanga mun danga han kal zunga khatianga han che seka kha zong mi zia chi khatania omna nga ya anom mai theilo an tia ni fin na le rem hriat na sata kan nei boka ti chuan hei tools man ro chi sang ang chi te hi an mu phak anga oma piang kha chu man dan an thiama mihring te ang main anin zir fing chak em mai an tia ni ti chuan midang ti buaile nui za thlak dewa om hi an chin dan ania hei en tu te helai ate pon om thina kanin zo thui man lawa ta chuan mihring mua te khatiang khanin an lo in so ve thina tin nui za thlak zong te po han uana khatianga hanin so te po kha an lo ching ve thin ni om takani an lo mom tak zeta hei ke phei chu hetianga chiang hianin kala mu ngai mang lawa an dam lai le ngal phei chu an lo mom ka ti viau mai ti chuan hun kan nei tam lawa tiang hianin kan han la thok thok kha nia chuan zongin hei mihring ina an ti dan an va hmuh kha nei tu te po ina an chetla ka tiang ten emo engemaw thil an siam lai te po kan lo hmu ta thina khang ang khan copy chak em mai an tia chowang chuanin mihring te zinga hetiang an han chen chhauta ka chuan an chen puite an bul hnaya mi te mihring chetla vel kha an chi ke mem thina khang tiang ang khanin an mi zia te po khan thlak dang lam thin an ti bokani amaro chu hei mihring tina zong te mo khatiang anga han chet ang kha an ni tuna kan han muang chi chuanin an chinglu tuklo hei mizoram a chuanin zong chi rang han mu tura hi an tam lo viau maya ram danga te chuanin chi sang etlaya biang fual deuh te khatiang ang mul cha deuh te mo chi sang khan omani mizoram a chuanin chin hi chi thum borvel chau hian omani poleng po ni sena video toite hi hanen hauta ila alti hlim ve ngei cheu po kha ka dei sei tlatani alomom khop mai ei ti hian lim takin helai hmona hianin mihring te zinga cheng ve atira chuanin a khuwa har viawang maro chu u nau te chung te ang main teng hianin mihring te hi ngai to niom takani thlir hawang le o heta hi zong te an lo khoya hei cho ei don ya lo mom re ve chân chụp băng anh phải trên mi ăn niềm về nó sao tụ cùng một tiếng tôi em thì anh cùng mình ra với nghe nhỉ tòa cùng xôm tiếng tôi này đầm lâu tí với này chuyện này nghỉ chưa lo mồm thế mày Ninh tên này vậy?
nu nui mà ô nu nui nè mình chú hay lại lung lì LC hiện nên hay khó hara de win hôn alo mang anh ấy ta hiện mà rồi chú anh duat view nè là langa hay en call tu te hiện lấy mail phiền mày cùng xóm chuông hay lại một hiện nên anh lâu en call to nè kumi khu nghe ma yelo anh khu ma yelo alu mo alu te bu pang ngai te ni a ari la tram vak lo ni ngan te hei ari la tram deu chonin ei char thin in te ni ten pe khi du to ka ei lai han mu cha kom te reng ne tiền là sắm vắt vắt trên này mỗi lần giờ mi nu nu y nu la lê mấy anh ấy chú cái ta ina trang hiền thì hiền in hàn chuột trang thì bốc khăn này chỉ na mà rồi chú mun la kal du chuang lawan in tiền đi cần mèo thế mấy lệ hà lạ tại tia lạc cho nên mi ta lâu bận về chuyện anh tia chú vàng cho nên nãy lúc tụi cả căn vật thì chiang ngâm lâu đều này ilung aleng em ilung aleng em lung aleng em ô dâu ram mi pui te han cha du te nei em nung cha hi hum hal zero se kan lo ti don ni ô sakap thin hau te point ka chung te hau te chen le rual tha te hau te kha lo tin na to lo sam te u ati ve ani hi hei atong ka riat dan chon mo zoram me pui te hian en ni kan hum hal zel don ani te hian chung te ho hian en an mangai hle maya hei te hian en an duat viau ani oma ei tur te hian en that takin an pe a helai hmuna hian en kum som chuang te meu mai hunalo mang to a ina tangan han chu po hian in ram hnoi lam pan po tum chung lova tena kal hadu chung lawan ti ani chuan hei helai a in om na tanga so lai kong an a sonin in nei tu te an lo om ta a ti chuanin so lal zara and sons ti nia solaya sonin motor part ti tele engemo doran na ya song te so lir thei nei te khanin helai non kalrem chan chuanin lo dor thin tur khanin kan han ngen bok chewa ani hianin khol pa chi sang an kola an nei chikim viawa tin doran nu me bokani ti te kha kan soi sakani lunglei AOC an omani te hian Dek mấy tung ấy na alo mồm lẽ mày cụt tê khu thế lại về là liệt thì chất la về mình sinh lâu câu thế hết lại hiền in tiếng khan in hết lại hiền hay công bùi mấy khan ta ôm na bula trăng hiền helaya machine kal tele lir thei chevel te hi tiang khanin alo clear thin ani chuan machine te zinga hian ti hianin hun rei takom to wang khana ma po hianin
mihring te zinga kho save tu renga ain ngai to ni te poina hriat theya china khanin hela yan ron kala nei tu kha ha ka zot thui man chi lawa a chung te ho te phei chu review ni om takania tin mihring te han ti nat zong emo khatianga helai vela ma lo en tu te han ta na timayang lo om tu ra hanin siamang chi te po kha nei lem lo ni na langani a choi na hi alalai lutuk lawan yang hei thil te a e niang jing lama tuna chuan ron pe tuna hianin jing dar kwa minute somnga pahnih dar somari dona chuan ron pe ka hi a ei thalu tuk du lo kina ril tram deuh huna chuanin ei zo vek maya ai mizoram a hianin nungcha te kan hum hal chho zela hian kan in ti hmo thingtlang lama te po nia khopui lama te po a mihring ta na hnoksak hemi kan huan lo te han ti chia a kan ta na hnoksak mihring min ti na theiang khatiang ang kan lo ti hlumpal te hi chu thu khan lo ni ta sela chu tiang ne lawa kut hlei nan te le sum don nan te hetianga an sa te kan han ke zia a rep ten a kan han ti vak thinang chi te hi tun lai khovela chuanin tiang hianin kan han ching chho talo zela heng te hi in ti mu chho zel chi ania i hian nung cha te chunga mangai na kan lan tira kan pha kang tu ka kan en kol hianin an ma ni pon an shem em maya mangai tu mit meng te an shem em mai ni te hianin soi to ang khanin helaya tanga chhuah ti ran tum pon mun hla kha pan du to mi lo mai ni chu tiang khop chuan mi hring te zinga chen nuama tia mihring te angai na em ani nu i bye bye hei ka kal to do na dam takin lo om ro bye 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 bye